Tuntuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu nun thar lo nei ta ti Austria rama Rawngbawlna Chanchin ani tunkara Rawngbawlna Chanchin hian elementary school high school le seminary omna Brownu khwa a 7-day Adventist Koshan campus Bogenhofen atar langdon ani he school hian quarterly mission project offering tia hriathin sabat voisom puthomna tholom chu sangkha zakwa somriat le parukum khan alodong to bok yerjen hian jethalo deuh anaya Austria rama high school akalain anno chuak nge ani a graduation ma kumlo khan athil chin thalo awangin school atanga no chua ani a Austria rama public high school a chuan nungchang lama po grade pek hial ngai ani a thunei tu te thu oilo awang le class akal thatlo awangin a fail ani yerjen a chuan school danga love tumma se a hlotling theilo ma se high school principal chuan a chunga khongai na le lainat na aninga hle a Bogenhofena lu hantum chin la anni chuan anlo pom mai thei che sin atia yerjen le anu le pate chu 7-day Adventist Koshan school campus Bogenhofena chuan ankala sakho nei lo chung ko atanga lo chuak ani awangin hetilai school hian zilai te chu pathian nena inlei china tha siam tura fui anni chu yerjen hian mak ati hle a ani na taka chuan school kal adu lova ma se beichin ve phot turin apa chuan atura yerjen chuan chuta om chu arem tita a polsom pahnia thu thei ma se polsom pakhat zirnon chu athlanga kumni om chung khan kongsang sangin anun chu ti danglamin oma a hriat lo karin voksa ele zuin aban santa a engtin nge alo thlen ti po a hre thiam lo alo om ve top mai ani Bible class te chu akal ve na a yerjena chuan pathian lam thu reng angai to lo ma se a graduate nu chuan Bogenhofena kum khat le achan ve chung hrisel na lam zir turin aming aziak lut ve a nundan phung hrisel a hanzir chawa Adventist te hian enge anrin ve reng le ti in angai to chanta a Bible amu a avoi khatna atan atir atanga atop thlengin achir chuak para athil tona tangin zona anga hle a classmate ten Bible study nei tura an somna chu apomta a thalai pani te chuan Daniel a hrilok na atangin an soitrana yerjen chuan mak ati hle a Krista lo kalle na ti lo hrilok na ni le kumte chu athleng dik chat zel ti aron muthiama omjenei vek anni a Bible hi adik ngei don hi ti in angai to a siam tu pathian hi om ngei ani ti chu atan rin ahar talo sakhongai sak chung ko atanga seilian chu neloma se evolution mishing hi siam tu omlovin thil nung molber atanga in thlak danglam chhozel atanga lo piang kan ni ti rin na hi apom diak velem lo athin lung chu pathian hne na ahlana ti chuan baptisma achangta a Christian ain peti alaina naiten an hriat chuan yerjena chu an nui so vela an tong elvela electric omlo na mun rampon lama pui thiam ni tura mani omshan atum le tumlo te an zota Christian anun ati danglam sakdan chu anuna an muin an ngai dan chu an thlak lawa apa chuan Bogenhofen muna atir chu ain reng lo yerjen anuna athil ti fu berni in asia voina chuan yerjen anu chu 7-day Adventist Bible study group zingami aloni veta kumsom thum paruko upa yerjen chuan Adventist school kal chu nuam ati hle a lekha ka zirlai khan katan ham thatna ani ti ka hrethiam lo ti in a soi tuna chuan ka hrethiam veta Bogenhofen muna lekha ka zir hi kalom hle a kanun athak danglam ani ti in a soi ani yerjen ang boka mi te Krista hna hruai thlenna atan manrua pakhat quarterly mission project offering tia kan hriathin sabat voisom puthomna tholom I tho awangin kan lome Brownu Austria bula Bogenhofen hian girls hostela dormitory hon ani theina turin sangha zakwa somret parukum khan tholom then khat alodong ta a tun quarter tholom hian inter European division Austria huam telin Koshan Rawngbawlna achan puidon ani khati zong kha tun truma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak thei chu ani